ole ka dragon hunte kan tilang ve zuayang heti hian anra hunlai ani a April atanga November theng hian anra theye an tia tuna po hian anra hunlai ni a ara masalam te chu kan thal ve nual to hei hi avar chi ani a hei avar chi chu ara hi i enge ni a tha hu te hi a khat deuh phur bik a ara po hi lian deuh a lian du deuh emani chu ti thei anin ka hria a chuan avar le a sen chi a in pola hei helai he sen chi te po an lo ra ve boka an la upalu tuk lova heng ho hi kum khat le thani an ni meka chungte wang chuan an ra tam turangin an la ra tam lova tin helai khong thang lama khuan khu kanan phuna khung ho ero khu chu kum khat an ni meka an ra ve nual towa ma sen la ra tam nu tuk lova heng khan hei khu la ya drip pipe main pipe kal khu in muanga khu mi atanga he lampang hi drip kan pe a drip manga chawm an ni a heng hian drip khata ban khata drip paruk kan uai tira ati chuan pahnih miron fish saka department in an khop kham lowa tui an vuai tho maya tui pek tho an ngaia chu wangin a then ka suta a thena ka vi bela chuan drip omna lam chu rin tlak lo turin kan ruam man ve top mai ani chuan so lai sawn terrace lo lang le a song terrace sami hoi ro chu an la upalova December kan phun kha ania tuna hian thlasawmna an hmang a chho ve dawn tan ang vel ani a maro chu han ra ve te pawh tlem zawng chun oma ra pui tling tak tak tur ero chuan an la no pang deuh hleka adam ero chuan dam tha a an la hrisel ve ani tin an hrung ber khu lai zawl ami khu ani a khung ero chu kumin September kan phun chauh kha ani a an la rei lova thlan hi mel an hmu deuh chawa an nung fel chauh ani